Clear tu te chawai le vek ule ole tun ruma chuan The Jungle episode 2 kam clear ho vele donani kumsari liam ta lo langin chuti lai chuan petai chuan fan sanga to hle maya film chang meka hun ola nei chuna chuan a fans ten chuan hunan mang ho train anu film star lar tak mai rom kal wang chuan film lama po chuan ai nam noi thuk hleya veka chu a manager chuan ama sponsor tu chu moturin natia ani chuan atira chuan fans ten motuma ma se sponsor tu chu poimo si ama sponsor tu chu mongko hura lo ni reng maya abula zan hun mang turin ron tia ma se petai chuan adu lawa chuatum lai chuan ani chuan lo vau bet ta si poisa tam tak ka pe chia heti hi ka ti lo ni chuan tundin hun hi I thleng hau lowang ati zuya a thin rim chuan chu pa chu nek ta pop mai ni chutia buina nei wang chuan anu chuan a hawa ani la chuan petai ni chu adu to lo ti te sila ma se anu chuan dream tele thil dang dang te ngai zong te thleng chuan nei lo turin atia a thu lo chuan eng ma nei don lo ti hril zui bok anu thun hwe chuan a kun char char mai don ti na ni anu chu nuna safe mai hi ni bok sia ti chuan a ril runa chu bara chuan a vakalta bar ngak dun pa hena chuan zut pakhat chu lain aman zata zota ma se chu pa chuan chu zu chu midai nan leito thu lo sila airin churon kalin chu zu chu a leito thu a lo soya ma se petai chuan kan indun mai ni chu hati ta ni airin chuan mihring kan ni chung hian lom na fam kim kan nei theilova acha kan lom poin lungai na danga lo thleng le thrina chutiang chuan keni pani po hian zalen na kan ma monin ka hria hati te te a petai chuan athil nei ain a hlo te chu atam zok ni in na hria airin chuan Mizo upain som thani a po lungai aum chok ati thin kha halo ti ve bok chutarang chuan an pani chuan in kom chhota ni tun hun lo lang le in airin le mi pakhat chu han lo in kis meka chuti lai tak chuan petai chu in chunga chuan ron chhoin na ron huta ni chupa chu airin chu na hmangai hlea ma se chupa chu na ngai jong ve theilo a unau nuang in ngai tlat si ani thlau ho duem tia zo chuan min hmai don lo chuan engma ka du lo ti ba chuan akal bo zui ngal ta dai maya in nuelama chuan petai chu gel zu rui chuan lo zui duan duana liu le thin te po chuan ani chuan lo en vereng mai chuti lain tlangwal pathum te chuan a thian nu pladau omna chuan hriat thu an lo hrila an ni chu zui ta petai po chuan en liam ve maya ma se na kina chuan gel chu khoyen tum ta ka wangin petai chuan a ron chana chuti buina om ta ka wang chuan liu hekle pain te po chu anon kalve ta petai chun ron pui ta ni chu wang chuan mi sual pathum te chu han tlan se zui ngala hek chuan me chi te chu kan mut pui thin ma se tu ma kan tilui ngai lo hati zui eng ti tura lo kal nge ni ti te chu han zo ta ani chuan a thian nu a zong ti soi chimin hurai lo te a chuan bar hak tu han tar chu aron chuaka enge ti tian zo chuan ani chuan bol lo ka pe lo mo le a han ti ta ka chuan thilom zia chun man thiam ta pladau chu han tar chuan bar atang chuna the chu ka nei tin hre thiam ta ni nan fa kha tu zuin a thea chu wang chuan bar atang chuan lo the chu dai maya ti chuan petai chuan ti nge na a hriat ta lo wang chuan gel chu in chunga chuan a hruai lut ta ni gel chuan chem ten chuan in ven lo tum ve a ma se petai chuan mut pui po tum lo gel chuan petai hna chuan eng vain nge a thom no thui te chu adu lo tin zo ta petai chuan thom no simple tak tak adu thin thu te ha soya adu lo chan te chu chiang takin na soya adu anga ti turin ani po chu hatia aron than le mai thei thu te ha hril bok petai chuan chumi zana athil ton chu tu ma hril lo turin gel chu ange na tunge password ka hril tia ha zo ta ka chuan gel chuan nan fa ani thu chu ha hrila abenga rule lema vo thu so yewang chuan nan fa ani ti play abenga rule lema vo wang chuan nan fa ani ti patai chu na hret hiam mai gel chuan petai an hena chuan a ming dik tak chu petai ani lo thu a hriat thu te ha soya ano pan lai ming wewu ti chu ha soi chuaka chu thu chuan petai chu throng tak zet mai ano pan line gel le petai te chu anin kom trina ano pan lai chuan wewu ti ani trin thingtlang no pang ve mai ni nan pan hi chuan in kong ngei le a chu wang chuan gel chuan petai ba de chu a hria lo nia wewu ani lai chuan a pi nen kol trina nakina chuan anu churon kalin wewu chu film star ni turin khopui lama chuan a hruai don ta ni chung thuan soi lai chuan kuma chuan gel chu halo thal reng to maya petai chuan soi har tum viu ma sela gel chuan zu ruya zuwa in chang chuan omdana thiam lowa ama chu bui nuai mai thrina ni atu jing khualo war chuan gel chu
khuma chuan ron harta a thomno te chu in hatha sok in nuelama chuna chuka bang ha tu pa chuan ro welcome lea in turte du lo zo chuan gel chuan changlem lo chuan pon lama chuna tlan chu santa petai chuan kar lo khala chu ti lai chuan chanchin thar chungai thlain chanchin thar lama chuan a chanchin te chu han lo puanga bara chuan a chetla thina ni ti te nula chu a kop thina ni ti te chu hanon puang tamai chu thua hriat vela chuan rang theyang berin bara chuan ron kalin a thien te ho hena chuan chanchin thar alu dan te chu haron shrila an thien te ho chuan ni zanai ko pui wang kha niang khanu khan eng kima soi chu ka niang an lo tia chan khui na bulai omanu lo mi an ti chuan petai chuan zan khu chuan om lo we ka chu san ma lom halo ti si an no pan laya abula awm thin tu te chu a thien te ho hena chuna shrila athuru weu ani laya athuru tele bara athuru te chu midang hena chuan puan zar rem mati lo hle ani chu tiang te nuai lo ni tak si wang chuan bar ha tu pa han tar chuan ani chu wapana ngoi tir mak turin atia midang te chu an tho chu hal phak phaka an nan kal tur thuan soya chuti line an zinga pakhat ama zana iron ne na inkis chu halat thu komuanga chupa bula chuan petai chu zu truin ama zana thil theng te chu a hriat vek thu soya chupa la chuan iron chu nula mel thatakania tuma hian kan phu lo wati chuan petai chuan kiman ka dualom haloti mase chupa chuan itlai lutuk to ni na lang America zindona haloti chuan petai po chu an nual veru yimai atuka chuan azurui pentrong luna wang chuan gel chu halo phuna chuti lo phun lai chuan an ho tu pa chu ron kalin petai chuan a designer turin ani chu ron thlang ti soita chutiang thu an hriat vera chuan a thien te chuan ani chuan thik lea mase gele ro chu halom le thungani petai chu pona chuan ron chuakin nathi kar ma chuna dinga ani chuan chuti hlau loim ni halo ti chuan nathi engtin nge katiang I hmai lo te sela chuti kara chuan ani chu lataka zindon bok sela ama muturini wakalang em tin thurona dila ma se nathi chuan thatak chun lo changlem lowa thuron la natla ni a hriat ta lo wang chuan thengil dai ro ti na kar lama chuan petai chu akal pheita nathi chuan lo ding lok te ati chuan a ding le ta nathi chuan chutianga a hmangai tak lataka kal dor ani si chuan a hun man tur te chu angai tu puya adam chen tur te chu soipuin chutianga hun rei tak abula hom turadu si ani chuan tuna chuan wakala a hmai thu chu vasil turin atia ti chuan petai po chu man mo fe chuna kara chuan chuin a tlan pheita bar lama chuan wakala ma se bar kota chuan gelika halo reng mai engwanga chulai huna chuan ong nge ni azo chuan gel chuan a designer tura a thana wang chuan lom thu a sil du ti asoya Amazan khan zuarui lutuka zuarui chuan a thil ti te a hreto ngai lo ti te ha soi boka chutin in biak mol lai chuan irony status chu hazu ena ani chuan Thailand a chu santo ti petai chuan a hret hiama petai chu a bing mup maya chutia phone a en renga wang chuan gel po chuan ron en vea gel chuan petai chu a mel ta vung mai petai chuan gel chu a kara chuan phurin hun pakhatai hinan dinga chuta chuan gel chuan khuan ruat ti te hi karinga mara mi I hlo to le tuemone na khuan ruat in ni chuan in tong leang an ti thrin hi adik po karing alo tia petai chuan ka thuruk te hria press meet he na I salary mo wa han ti chuan gel chuan a thal them ni engzat man nge lo ti huwa chuta petai chuan ka thuruk te hi ize pangayanga chutianga izep the ni chuan ka designer a itrang theyang natita ma se bidang henai hrilvele kan contract chu top malang ati zui bok ti chun chu mini tang chun an pani chuna in zui chho tangar ngara petai thom no ha tur ta chu gel chuna thui thina than lak chang te po chuna bula chuna om chot mai petai chun thom no nga ya ha tu lo thina wangin abula chuan gel chu om chot turin na du thi te ha shrila petai chuan bung ruai ngo chu ha fak saka chutiang atan chuan than la chuai mai chuti lai chuan gel chuan munom ti zet chuan lo thlir vereng boka chuti lai chuan an Hmeichhe model tur local mek chu accident in ake ti tliek pal hlau mai ti Hmeichhe pakat chuan ron soya midang ko no hu Nawm to boxi lowa chuti ni wang chuan midang te chuan gelam chu hoi thapin ani chu modela an du ti an soya amala chuan makalo ti hle mai si ger chuan nar chu du view masela anni chuan an tilui miawa atopa chuan thomno sen chu hain petai nen chuan model na chu han thok dun don ta ni
theo sang nên chúng nó cầu thêm lâu em mà vàng chuan à hẳn tu lệ ria bé tai chuan lâu em uluk lệ maya à ruk ta chuan à ring vác lâu ní na lang thì chuan bé tai amal chuan ta chuan trút tirin thà ta chuan là chuối mai nè chuyện tiền chuan in này ang reng tak chuan anom du na gel chuan nuam chút tiru yêu mà sẽ là azak về đâu bốc xí chút tiền nào để hắn thò giòn hua chuan an studio hậu chuan dàn ri an ấy khoma a designer bụi te chuan ani chu han thik lệ maya chu vang chuan a thil ti sur sang te chu han soi chuka me che zelo takani thu te han soi bok gel chuan mi pui mua chuan zuwa in dulova tuisik in atuma ma se ati sual palatalangin designer pakhat in tur chu hain saka zualo nireng si a in tura in khala vang chuan designer pakhat chuan gel chu hawa chutia zuarui taka chuan gel po chuan a thiam thu chu ha soi veta file dik lo hon chan te po kha an ma ni thiam lo vekani thu te chu ha soya chu thil chuan designer pakhat chu ati zak le mai zuno dang chu tlang le popin an thil ti so sang te chu a soi chu ta pip pip maya an pu ber chu lai chunom boxi designer pani te chu an hoi lol mai ni an ho tu pa po chu zalo zet chu na kesuk suk maya chumin huwa chuan rui fe chuan gel chu petai nen chuan chuak dun le ta gel chuan kala soi zo lo sin mole hati chuan petai chuan nak tu ka in hai kal le dona engtin ngian ni khai ma chona ngati na lo zota chutin lo dun lai chuan an thian nu pladau chu haron kala petai ne na haron mu duna wang chuan makati le a enge thleng ta ti na zota gel chuan thon thu sei takani na kin an soi don nia ti pain petai chu bai baya ma se kar chu ro kalin chunu chu reporter pakhat tui nun kha lo ni reng mai petai ne na chuan chunu chu reporter ani thu shilin gel nen chuan tlan cherang thui turin atia ani chuan alo dang don ani an thian dun chuan chanchin bu lama le chanchin thar lama an lana tlawa a thian te dan chuan a in pe ve hle mai puinun chuan thla chu la ka tuma chuti lain pladau chuan alo dang ve trang bok apumana a eka chuwa wangin in lampana akal du thu a hrila puinun chu akar hroi turin alo nge na a kuat thalo thu chu soin kar ma chuan a zuang luta akar chu khala tuma chuti lai chuan puinun po chu haron zuang luta voi reng suang che ti pa chuan an tlan chuk ta gel chu a cha thla le mai sia wang chuan rendevu lama chuan petai chuan aron phur pheya khuma chuan zoi mu chuan a mut ri ya chuti lo mut tir lai chuan bar ha tu han tar kha ron kalin zan ni ngot maya zona ron shwe wang chuan chin cha ron ngai vena ma se petai chuan kong khar chu a khar ta mak mai kong khar nuwa chuan gel chu a han mel wanga hun liam to chu lo langin petai no pan lai chu halo langa anu chuan api ne na trang chuan ala chuak to don ani api chuan phalo te ma sela petai chuan anu pura kal chu aduwa chutian kalta chu gel chuan ama hriring na turin thil pakhat chu a kentira ma se anu chuan ima molo tur chu engma kengsu alo ti ta ka chuan petai chuan gel thil pek chu leya chuan a paita gel chuan riluna zet chuan a thlir liam ta ni petai chuan gel chuan wanga amhuya chuan zu fop trepa ma se le lama hoi santa zok petai chu pona chuan chuakin adinga chuti lai chun gel po chu haron har chuka tuna khan enge motheng chiale tin an soi rual ve mai atuka chuan gel chuan an hatho lai chuan petai chu hangai tua ama chau po chuan anui ru ver maya lelama chuan petai po chu habang big lo airin ai ma chuan gel chu hangai zok ta an no pan laya gelin kod le masim sakte chu ha re chu oi mai ni chuti lai chuan anu secretary chuan anu hena chuan petai chanchin chu halo shil mola anu chuan thu thang leng vel te chu henga ma ngai su fin amu mal tak awm lo chuan petai hi chuti mai in chol thiang ani lo tin a secretary hena chuan a hrila chuta petai chuan ming la hrian ngai lo designer lar lo tak mai a thopui ti a nun hena chuan a hril le ta chunu nen chuan in nim nai view ni omin min an soi sin ati ta ka chuan anu chu ameng rang tran ta ni gel chuan na lo thomol lai chuan petai anu chu haron kalta gel chuan aron kalani ti hrir vela chuan za takin chi bai lo bu anu chuan gel hena chuan petai chuan a designer a thlak du ti na ron shaya achana zole chuan anu chuan a ring to lo che ni halo ti mai si petai chuan a roi zo chi ani sia chuti anga ron thlale thu chu makati thu gel chuan a soya ma se anu chuan anu na hian keima hi kalal bera athil ti tur te chu keiman ka ngai tu mai thrina ka thulo chuan engma ti thiang lo hati bur mai
gel chuan no pan lai te chu hangai tu chuka anu chuan tuna chuan uai ui ni to lova petai ni to tia hril lai chu hangai tu chu rau rau mai anu kal liam tur chu gel chuan a ko dinga tuna petai hi ifa pa petai kha ani chia lo tiro ati ta mi mai anu chu zoi mu chun roin herletin gel chu aron mel ta wang wang mai ti chuan episode tu chu halo zo le ta thlir tu lenga thatu te ato khlelo thlir zo wain ka lo ma lo damul lo hriselula episode dang men mule thui kan tum don ya